thil thlon pek ani ziak tu sang te Ronald rom bungruk chang somni pathum sual man chu thi na ani si a pathian thil thlon pek ero chu kan lalpa Krista Isua chuan chatuan nun na ani thil thlon pek ani to chuan aman pek angai to lo ti riat ngal mai thil thlon pek a hluber mai pathianin afapa Isua chu kan sual ngai dam na ni turin khowela mi hring te tan aron pe ani kha chumia zara chuan mi chak lo le mi sual a mel mani to kha min mangai na awang chuan mi fel le thiang hlima ruat kan lo ni to in thiam chan na kan lo nei ta ni kan fel na ni tura pathian in min pek chu kan lo nei angai ani lal Isua keima nia a om na tur chuan pathian thutak kan chan dam na chan chin tha kan riat te hirin na a kan om angai ni chuti chuan keima nia a tharau chu lo omin engkima min ruayanga lal Isuan ama ring tu te ta na abuat sai van rama chuan chatuana om turin min ruai thleng don ani Krista kan thi ai thia thole ta rin na chuan tharau chu kan lo nei ani si a pathian tharau chu a thiang hlim angin ama kan rin na chuan chu thiang hlim na chu kan lo trom pui ve to awang chuan vanram lu theina kan lo nei to ani thil dang engma sual tleng fai thei an om lo lal Isua thisen chau lo chu a thu a kan riat pathian do ve ngai lo soi chu mulova lo ring tu te hi ani eng thol ni hlo tia lal Isua po in alo soi khani mini hlo ni a chatuan nun na chang ve tur chuan a thu kan riat te lo rin mia zela kan nun huai tua kan man na zela alo omani mitam zok hi chuan thil thlon pek ni to reng chu tho chhuwa tumin kan lo bei chiam thina ni hi cross thu chu boral mek te tan chuan at na alo ti hi alo ni thei khop ani hi chandam mek te tan ero mi sual ber bol lo tempo lu lo na tur muna min thlen tur athil ti theina kan chan na alo ni si Krista Isua a mi fel ni vek to kan ni na lo ring tu chuan min khongaya min chandam tu min da to na anga intibol lo to lova thil tha lo ti chu a chandam fa te omna turin alo buat sei lok vek to a chu tiang chuan sual kal sanin thil tha alo ti zel to jok thin ani sual holo la thurol pui thei tu chu rin na a om lo ani jok mi sual ma in thil sual anti thei chuan Krista a fel na chang tu chuan thil tha alo ti thei to thin ani thil thlon pek dong thiam apiang min hlo an ni bumin yom to lowang u rom bung thum chang somni pangale ni ruk pathianin ani chu athisen rin awanga sual thupa choina ni turin arwata mi thiam achan tir dan tilang tura ti ani ado theina awangin tun malam sual te chu pathianin a haidera ama chu adika Isua ring tu te chu thiam achan tir ti fia turin tun lai huna hian mi thiam achan tir dan chu aron tilang ta ani hi lalpan mal som cheu ro se